Isua a baptisma chang apiang te chu a thihna ah baptis in kan awm tih in hre lo em maw ni? Chuvangin a thihna ah baptis Ma kan chanin a hnenah phum ve in kan awm. Pa ropuina in mithi zing ata Krista a kai tho ang khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan a thihna anpui a, amah nen kan inzawm tawh si chuan a thawh lehna anpui pawhin kan inzawm bawk ang. Hei hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khenbehin a awm ve ta. Sual pu taksa chu tih boral a awm theih nan tuna chinah chuan sual bawiah kan awm lohna turin tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a. Tin, Krista hnenah kan thih ve tawh chuan a hnenah kan nung ve bawk ang tih kan ring a ni. Krista chu mithi zing ata kaihthawhin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a. Thihna chuan amah Ama chungah thu a nei tawh lo. A thihna chu sual lam kawngah chatuan atan vawi khat chauh a thi a ni. A nunna erawh chu Pathian lam kawngah a nung a ni. Chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah thi tawh a inruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isuaah nungah inruat rawh u. Chuvangin in taksa duhzawng inzawmna turin in taksa thi theiah chuan Sualna in rorel suh se, in taksa peng te pawh fel lohna hriam hrei atan sualna hnenah pe phal hek suh u. Amaherawh chu mithi zinga ta nung leh angin Pathian hnenah in pe ula, in taksa peng te pawh chu felna hriam hrei atan Pathian hnenah pe phal zawk rawh u. Sualna in inchungah thu a nei dawn tawh si lo, dan rorel a awm in ni lova, khawngaihna rorel a awm in ni zawk e. Pathianin a thu kan tih rik te kan zat an malsawm rawh se. Amen. Tawngtaina ka lo ni ang e. Hallelujah! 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 Lalpa zan inah hianin ka in sita Lalpa ka in en a ka zak a ka tlawm ka in ti lutuk a nang lei leh van min neitu Lalpa i chanchin leh nangmah nena kan intawn dan thu sawi chhuak tur hian Lalpa ka bawlhhlawh hian ka hre lutuk a, Hallelujah zan inah hian keimah min dah tha la nangmah lo inpuang ang che. Hallelujah Amen Thlarau Thianghlim lo zalen la, Lalpa nangmah chawimawiin lo awm ang che. Hallelujah Amen Testimony Lalpa sawi turin hei i mite leh Lalpa nangmah hmaah ka lo ding a ni a, Lalpa Hallelujah Amen Hallelujah tun thleng pawh hian enge ka sawi hmasa kang ka hre lo. Mahse Lalpa, nang chu intum chawp Pathian i nihna kha zan inah rawn lantir leh ang che. Hallelujah Amen lo kal leh helai hmuna ngaithla tur leh Lalpa la ngaithla leh zel tur te tana Lalpa ka sal tanpui te leh Lalpa chhuah zalen i duh apiang te i chhiahhlawh hmangin Lalpa nangman rawn chhuah zalen la. Lalpa Isua nangmah chawimawiin lo awm ang che. Lal Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin ka rawn hlan e. Amen. Ka lawm hle mai, ka zam em em bawk a, i ka ka vawi khat dinna a ni a. I Pathianin a min hruai chhoh dan hi i rethei te in kan pa hi inhlawh chawpin i a awm a, tah chuanin rual awhna ah khanin ka lut chho ta a, harsa ka ti em em a kan awm dan kha hreawm ka ti em em a chuan i Sum ngaina chu sual tinreng bul a ni tih zawng zawng hi ka chungah lo thleng ta. Tichuanin Pathian hnenah tawngtai tho si hian tawngtai phah reng si hianin eng pawh khawih hreh lo khan ka awm a nih chu ih eng pawh a ham theih ham mawh khanin engkim kha ih sum ka nei a ih pawisa ka nei a kan chhungkua kan lo changkan ve deuh theihna tur hian ka ti nih chu tah chuanin tikhanin khawvelah khan nasa lutuk khanin ka kal a sumah maw sumah hianin ka kal nasa em em a tah chuanin sum kha ka pathian ta nih chu tah chuanin. Ih chuanin sum ka Pathian ta chuan beidawnna khanin min rawn nuai leh char char ka nun hi a beidawng leh em em a, pawisa ka hmuh pawn ka hlim chuang lo, nuam ka ti thei chuang lo nih chu ka ning tawp a khawvelah khan ka hlau a nih chu maw kum hnih kum thum chhung vel hi hlauhna in ka khat a khawvel hi ka hlau a chuanin. Umm hei rih theih thil a sum dawn te hi eng pawh pawisa khi ka nei lo hrim hrim a, sum ka hmuhna tur a nih phawt chuan mi ten chuan se keiman ih ka neih chuan pawi tih loh khawp nun kha ka nei nih chu maw chutiang chuan bawlhhlawh takin ka awm a tah chuanin. Kum thum a kum thumna turah hian 2018 atang khanin ih ka lut chho tan a tikhanin chuanin 2019 ih ah khanin June thla hianin Pathian biakin hi ka ngai leh tan ta nih chu tah chuanin sual kawngah khan ka kal char char a ih sum zawh sum pawh eng nge hum te chu lo nei ve mai la mi angin ka nei miah lo 2000 khat te kan nei ve a ka thla muang chuang lo ka fate tikhan lo ei rawh u ka tia kei chu ka chhuak a tikhan sum hmuh theihna tur dap reng rengin tikhan ka khawsa a nih chu tah chuan ka pasal leh ka fate nawmna tur zawngin khawvelah ka tlan ta a tah chuanin chutia ka tlan chuan. Ka hlim dawn emaw ka tia mahse ka lo ka lo hlim lo nasa mai hi lo nia sum hi ih eng nge ka nawmsakna tur emaw ka lo tih hi lo nih loh zia sum hi a lo nih loh ber zia hi ka hria nih chu chuanin 2019 June thla hianin umm. Zan khat chu tlai khat chu Aizawl nak tuk emaw tuk leh emaw vela kal tur anga ka inpuah chah kha Lalpa hlawhtlinna hi ka duh a ni Lalpa ka hlawk duh a ni hausak hi ka duh ve a ni khawngaih takin Lalpa min hlawhtlin tir rawh ka ti tawp a tikhanin ih Tan khanin kan pindanah thian ban pharin ih tawi te hian ka va tawngtai a. Tan chuanin Aizawlah ka kal anga tikhan sumdawnna chi hrang hrang a khawih theih zawng zawng hi chu ka khawih vek anga ih sum ka nei a ka pasal leh ka fate an nawm theihna tur chuan ka ti a. Tah chuanin umm kan pindana tawngtai tura hetia ka va tawngtai chu Ka kawnga chin hnuai lam zawng hi a che thei miah lo nih chu. Tah chuanin thlarau in min man tih kha ka ka hre si mahse ka duh si la hei taksa che nei ka haw em em a. Ih tuna ka nihna mi hlim nu hi maw ka haw lutuk a nih chu. Tah chuanin hei hi ka ni a ni ang tih kha keimah khan a rawn chiang em em a mahse nge aw tunlaiah chuan sualna te pung nasa sia hei keiniah keini Tidim lamah phei chuan hei dawi tih ang vel te an uar em em a, kham kha mi nge aw ka ni ang, nge zeng tur nge aw ni ang ka ni ang ka tia, mahse fiah lutuk a ka thinlung a lo lang chu umm Pathianin thlarauin min man tih hi ka chiang deuhin keimah hian a rawn lang a chuan ih ka duh lo lutuk a chuanin kan pa feh rawn hawng hi ih awi ka kawnga chin hnuai lam hi a nuam lo ka tia ka sawi duh lo a khami ih. Paih vat vat a, ih Pathian thlarau ina min man lo a zin vat vat kha ka duh a ti khan umm tah chuanin kan pa rawn hawng a, ui ka kawnga chin hnuai lam hi hei ti hian a awm a ka che thei lo a, tuisan in min hmet teh ka tia tikhanin ih thlarau ka chang kha maw khatah khanin Midang ka thiannu ka thian kawm ngei em em ka thiannu nu hi hetiang lampang hria hi a awm a ka va phone a ui chu tichuan ka awm asin ka va ti chu ka thiannu nu chuan bam nen zut la min ti ang ta chuan awi bam a zut a tha chi ka ni lo tih chu keimah ah chiang tho a mahse Pathian in a min kal chuan khawvel thil kha ka khawih thei dawn lo tih hi chiang lutuk khan keimah nunah khan a rawn lang ta ka inphal lo a nih chu ka in ui em em a chuanin. Umm rawng ka bawl chuan chawhpawlh nun kha a duh lo tih kha chiang lutuk khan keimah khan a rawn lang ta. Chuanin ih keimah lo chu Pathian dang nei suh tih hi ka rilru a rawn lian em em a. Chuanin ui Lalpa kuh tun thla chiah hi June thla a nia thlarau a ka pian. Tun thla chiah hi hun min pel a. Thlalehah chuan ka hman tawh ang. Thlalehah hian July thla hian i rawng ka bawl tawh ang. Tun thla chiah hi i keimah taksa mamawh thawh theihna hun min pe rawh ka tia mahse zan khuaiin ka tlaivar kan la ka lam a nih chu kan pain tlaivarin Bible min lo chhiar sak a tikhan indona ka keimah nasa lutuk a ka inhlan tur te pawh hi ka thei lawk lo a nih chu thlarau mi tam Tak mi, mi thahnem ngai min hmangaih ka thlarau nun vei kan kohhranah chutiang mite chuan min tawngtai pui, min fight pui nasa em em a, aa tih khawp khanin ka awm a nih chu, chutah chuanin umm chawhpawlh nun ka duh lo, ih simna tel lo pian thar nei ka duh lo tih hi keimah hian a chiang lutuk a nih chu. Ui Lalpa chuti ni sela kan harsa bawk si a, Ih kan harsatna te hi engtin nge ka chhut kian anga keiin sum ka zawn loh chuan engtin nge ka tih ang ka ti anih chu. Tah chuanin chuta ka inhlan dawn chuanin umm Engmah khawih thei lo pawisa sumdawnna hrim hrim te hi khawih thei lo turah khan ka in ih khatiang nun khan inhlan turin min duh nih chu. Engmah ka pasal ka fate engmah kha ih ngaihtuah lo a Pathian Isua chiah en a ih khatia inhlan kha min duh ta. Tah chuan ka in ui em em a chuanin hei kan pa pawh a awm a kan pa pawn ui inhlan suh ka ui che te ka inhlan dawn em ka tia. Ui ka ui che i inhlan chuan engtin kan khawsak ang min ti nghe nghe a, chutiang chuanin ka inhlan kha a lo phal lo ve anih chu keipawn ui ka in ui anih chu tah chuanin hlan lo thei lo nunah khan keimah kha a i enge min buan nasa em em a chuan i. Ih zankhat chu kan kohhranah biakinah hian ih min hmangaihtu te thlarau rama min hmangaihtu ten min tawngtai pui a chuanin inhlan duhna kha keimah a rawn awm ta chutah chuan keimah ina har ka ti em em inhlan rawh hei mina an tih pawn inhlan chu ka duh tawh anih chu mahse ka inhlan thei lo reng reng Pathiana kan lo inhlan dawn pawn thlarau nen lo chuan a theih lo anih chu maw thlarau thianghlim puihna nen lo chuan engmah kha ka ti thei lo ka nun kha a chawlel tawh lutuk a maw chuvang chuan tunah te pawn ka chawlel pui hei ti mai ang ka lo nun hlui tawh khatiang ho te min sim ta che an tih pawn kei chu ka ti phal lo a chhan chu chawlelna a kal thui tawh lutuk chuan ih eng nge keimah in ka tawng tawh Emah chuvang chuan ka chawlawlna kha a lo nasa tawh lutuk a, Thlarau Thianghlim min puihna lo kha chuanin ka thei tawh lo ni. Chuan zan khat chu Thlarauin min pui ta a, Pathian Thlarau Thianghlimin chuanin inhlan turin tan ka ṭhing ṭhi tawp a, Lalpa i thuang zelin ka chungah thleng rawh se ka ti a, min hmangaihtute pawh an ṭap nasa em em tan. Chuanin ka mihring hlui chu chumi zan chuan phumin a lo awm ta a, chuanin thi tur a inpehin nung tur khan min duh leh sia, chuanin khatiang velah khan ka nun kha a hrehawm em em a, chuanin kan inhlan kha ka ti mai ang ih keimah ka khawvel thil ka lo duh te khan ka lo hmangaih te khan min rawn ko leh a ni harsatna te kan han tawk a, sum leh pai kan rawn mamawh chho va kan chhungkuain kan harsa em. Em em a ti khanin a awm ngaihna hi ka hre lo a ni. Ka mu thei ngai lo va, thlaruk chhung hi chaw ka ei lo a ni. Chuan tui te pawh hi hei tui bur hmuam ang an tiang chian bottle chhin khat lek lek ang te hianin thlarauin min chen tir a nih chu. Ih Pathian a rinawmzia ka hriat theihna tur te, ih Pathian a awmzia ka hriat theihna tur te, miin Ka sim a, Pathianin chu mini chuan min la chhuak a, ka sim a, chuti chuan ka kal a, an ih chuanin ka nun hlui ka thlah an tia khatiang sermon ka ngaihthlak ten awi ka awt thei lutuk a, ngatinge kei hi ka sim theih lo a le ka ti nih chu. Mahse, chutah chuan Pathianin ka duhna te min lo ngaih pawimawh sak em em a, tah chuanin umm. Pathian thlarau khanin min rawn hruai chho ta a, kan inhlan chiah chu ka harsatna te kha a kiang duak turah kei chuan ka lo ngai a nih chu maw? Kha Pathian ka neih tawh chuan fel vek turah khan ka ngai nih chu ka harsatna chu a hma aia a let Tam takin ka ti mai, a rawn thawk ta. Kan chhungkua tih se chhung inkhawm kan han hmang tur kha sualin a haw sia. Ka fa tia ka pasal ah tikhanin keimah ah min beih nasa thlarau sual hnathawh te kha a nasa lutuk a indona kha. Tah chuanin chutah chuanin ka rilruah keimah chu khawvel mite min hmuah chuan a ka ni. Mahse Eng nge Pathian mi hmuh chuan ka fin lai tak a nih chu maw? Chutah chiah chuanin engvang nge ka pasal leh ka faten ti khawp a chhung inkhawm te an duh loh ka tih chuan a chhan chu tih mai kan tih mai mai lai kha chuan a lo phal a nih chu Setana hian maw? Kan tih satliah mai mai te ih eng nge Kohhran nu ho in chhung inkhawm in hmang kim em an tia aw kan hmang kim alawm lo tih mai mai te kha chu haw lo lutuk amaherawh chu kan zawng zawng a ka pasal leh ka fanau te nena Lal chibai buk tur kha a lo phal lo lutuk kha lo nia. Tah chuanin Israel fate ih Pathianin a hruai chhuah dawn khan an pasal te an fanau te nen an neih zawng zawng nena rawng an bawl dawn a, ih Ramasesana a phal loh zia thu kha Pathian thu kha a rawn thleng leh ta. Chuan kan ih harsa takin kan pa nen tikhan kan fight chhuak a ti mai ang, Pathian chakna ringin Pathianin min tanpui a, min hmangaihtute min tawngtaipui na nen chuanin tikhanin kan harsatna kha a rawn nasa em em a, kan sum mamawhna te kha ka bei a dawng a ni, ih thih kha ka duh leh ta nih chu chuanin. Ka nun hluia luh leh kha ka duh anih chu eng pawh ka thawh theih zawng zawng hi thawk ila chuanin inhlan leh mai ila chung zawng zawng ka buaina te a fel hunah ka ti anih chu. Mahse ih chutah chiah chuan Pathian thu hi a lo thleng a, Judaiin Isua a man tir a, a hralh khan ih a nun a nuam em? Juda ang kha nih i duh mi? Min rawn titu hi rawn awm leh anih chu. Ui Lalpa ka duh lo. I eng pawh ni se ka ti leh ta ni. Tah chuanin ka harsa lutuk a pawisa kan mamawh si, ei tur kan mamawh si, Lalpa lama kal hlang a ngai si, sum ka zawng thei tawh si lo tih khan nitin tawngtaiin ka awm a. I enge ka tawngtai kum Pathian khawngaihna zarah kum hnih chhung hi hnathawk miah loin chhun zan zawm deuh thawhin ka tawngtai nih chu. Tah chuanin Pathianin a thil tih theihna min hmuh tir hi a lo duh lutuk a ka ti a chuanin ih chuanin kan harsa lutuk a sum sum batna salah khan kan tang nasa em em a kan chhungkua kha tikhan sum inpeipun ka tumna lamah Pathianin ruih theih thil a sum ka nei a ka in ka chei vel a khatianga ka hausa kha a lo phal lo a tah chuanin ih Loan te khan han puk a, ka han la ve dawn dek dek a, ka pawisa kha lehlama ih number four ka lo thawhpui te ho khan tikhan min ei zawh sak vek a, ih min man an te tah chuanin ka pawisa lak zawng zawng kha tikhanin umm. Ka chang ta vek a nih chu maw? Chuanin engtin nge aw ka tih ang ka tia chuan tawngtai ngai bawk si, thlarauin tawngtai turin min duh si, lehlamin ka pawisa batna lamin min rawn ko bawk si tikhanin ka hlau a nih chu, tawngtai mi ni si a mualpho kha ka hlau a ni. Tah chuanin ih pawisa ba hi ni dangah chuan Pathian khawngaihna zar kan nei ngai em em lo a, hei rilru hahna khawp hian sum ba nei te hi ka sawi leh duh lawk chu. Pawisa ba neih te hi mak ka ti thin nih chu a hma chuan maw chuanin sum ngah sum ba neih te hi hei ka lo ngai nep thin nih chu thlarau a ka pian hma khan mahse keimah nunah a rawn thleng thleng tawp tawp mai sia mi chunga thleng tura ka ngaih kha keimah nunah khan a rawn thleng ta kan chhungkua chuanin ih kan kan pa hian zariat a hlawh a a inhlawh a tikhanin. Khami ka luan pu kha rulh leh tur chuan zariat nen kha chuan khawiah mah rulh theih ngaihna kha a awm lo nih chu. Chuan Lalpa engtin nge ka tih ang ka lut leh mai dawn ami ka ti anih chu. Ka thian pawn a lo ngaithla ang a, amah ka tih mual pho duhna a ni miah lo, Pathian a lo ropuina tur leh amah pawn min hriatthiam ka ring a. Chu chu ka thian nen hian kan pek kha a hun tawh si a, kan pawisa lakna kha tah chuanin a rualin kan la ta maw pawisa kha. Chuanin umm kan han la chho kha ih ka thian chuanin a a ti zel ta kei chu tawngtai chauh khan chuanin engtin nge ka sum hi ka rulh thei ang ka ti ih tih leh mai loh kha chuan rulh theih ngaihna kha ka nei lo a nih chu mahse chutah chuanin Ka rilruah hianin ih mi hnathawka an chhuah ve leh kan pa hnathawka a chhuah ve leh kei pawh hnathawkin ka chhuak ang ka tia kan veng Bethelah Thlanmualah sawn Thlarau Pathian lam hna thawk turin ka va kal ang ka tia tah chuanin chutia kan kal chu kum khat chhung kha ka tawngtai nih chu maw. Lalpa engtin nge ka tih ang? Tunah hianin he rui thei thil nena va rulh i phal si lo va, Lalpa engtin nge ka awm anga? Chuan ka lo rul thei lo nih chuan miin tawngtai tawngtai si khan va rul thei lo min ti anga i hming a chhe dawn si a, i hming ti chhe tu nih kha ka duh si lo a ka ti nih chu. Chuanin Pathianin i mak lutukin mak lutuk hian ka ti mai a hmingah chuan mak a remruat tawh Pathian chaka chatuan pa nihna kha keimah khan a lang nasa em em a ih a chak zia kha min rawn hmuh tir ta nih chu a thil tih theih zia en entir nan tuipui luang kha a rawn chawlh tir tawp a ih Lalpa ka dil ka dil a engmah aw ka hre thei lo chuta ka aw hriat chhun chu. Pathian nge chak number four a ruih theih thila sum ih ih hausak hi maw? Ruih theih thila sumdawnga hausak nge ih chak a Pathian nena hausak chak tih kha keimah khan number four nge chak Pathian tih kha ka nunah khan a rawn awm ta. Chuanin umm. Lalpa, engtin nge ka tih ang ka hlau ka ti. A chang leh ka nuar a, ka lam tawh lo ang te ka tia tikhan sanhnih phei chu ka nuar a nih chu. Chutiang chuan ka awm a, chuanin ka nunah khan ih Pathian nge chak number four tih ringawt Thi a lang a chuanin eng pawh ni sela i tawngtai tawp ang kan tia kan pa nen hian kan tawngtai char char a kan fate nen chuan tin chhung inkhawm kan hmang a kan inkhawm a chuanin ih mak lutuk maiin ka beidawn tawpah hianin ni khat chu hei kan rawn ngaih eh kan ka pawisa batna te khan hei eh engtin pawh ti ila ih i rul thei si lo chuvang chuan an ni pawn min hrethiam rei tawh anih chu maw min dawh rei tawh a rei la lai tawh lutuk a chutah chuanin umm kan rawn kal tawh dawn ania an ti a an rawn kal tur a kan kawmthlang a motor an ding tur vel ka ngaihtuah khan ka hlau leh ta anih chu Lalpa tih ngaihna hi ka hrelo ka ti chuanin hei ka thiannu Sawmi pa hi a thi eh a dam loh lai ania ih. Vawiini chu kawr var ha ila ka pa va kan ang tih hi ih sawm hianin min rawn sawm a nih chu. Chumi ni ber kher chuan chuanin ka sum batna lam te khan vawiin chiah chance min mi kan pe che min ti bawk si. Ni khatah khawiah nge nuai hnih kha ka zawn ang ka tia an ni chu a chhungte nen ka thian kha maw an zawnpui a ti khanin an kalpui a nih chu a nu in a kalpui a. Lalpa ka nu leh ka pa ka u leh ka nau ka pasal ka fate Tumah ka thiante hi an awm tawh lo a, ih an reh tawh lutuk a nih chu, chuvang chuanin engtin nge ka tih ang ka tia chuanin ka thiannu bulah chuan ka kal ta tawngtai turin chuanin ka lehlam ten min rawn phone leh a, chutiang bawk chuanin ih hmanhmawh rawh. I tawngtai hei tawngtai tawngtai khan i tluang dawn lo a nia te kha min rawn ti a, i tawngtai chuan i tluang dawn lo nia aw khatiang khan i tawngtai kha a ni ber lo a nia kha min rawn ti a nih chu mahse kal ngaihna hi ka hre lo a, kan veng Bethel ah hian ka va tlan a, Lalpa kan inah pawh ka awm ngam lo va, khaw chhungah pawh ka awm ngam lo ka hlau a, mahse ruih thei thil a ka ba ka rulh a, ka hming a that ai chuan i hmingin mualpho mah ila. Miten tawngtai tawngtai va rul thei lo mi ti mahse ka nih nih ka niang rul lovin ka awm ngam e tih khan ka va in surrender ta nih chu cross hmaah hian chuanin Pathian thu kha a rawn thleng ta Isu cross min hnaih tir rawh tuikhur lu awmna kha damna tui mitin chhuahna Kalvari a luang kha cross ah chuan cross ah chuan tih hla khan min rawn pe ta nih chu awi chuanin. Enge mang an lutuk leh hlauh lutuk tawh chuanin umm enge hetia mitchhinga tawngtai pawh theih loh hrim hrim tin ka dak kan inbe tawp ih pawp tlang nun khan maw khati khan pawp tlang nun hlir khan tah chuanin kan inpe chiah chu Lalpa'n ih min lo hmangaih zia te a hnathawh min hmuh tir a lo chak lutuk a min lo hrualna te leh chuanin nangmah anga sum bat nei hei inthup tam Tak tunah pawh hian i inthup eh ti mai ang, i mi hriat hlau si kha ti ang ho hnena chanchin tha hril kha keimah khan a rawn liam ta em em nih chu. Chuanin Lalpa eng pawh ni sela ka ti ang ka tia, chuanin Pathian chuanin chutia thu min rawn pe chu ka hawng leh ta, ka thian chuan min rawn bia i hmu em? Pawisa chu i hmu thei dawn em? Min rawn tia chuan ka hmu lo. Khawiah mah pawisa ka hmu lo ka tia, nang i hmu em ka tia, hmu e a tia. Tah chuan ka rilru na em em a Lalpa, ngati nge khawvel a kal te hian an tluan bik em em a, i mi te hi ngati nge kan tluan theih lo va, ngati nge hetianga kawng chhuk chho lutuk leh bum boh lutuk karah min awm tir a ka ti a nih chu, chuan ka rilruah i a hming chu lu ruh hmun a ni maw i ram reh hmun a ni tih te kha a rawn thleng nasa em em a chuanin i tui kha hmunah ka awm a ni tih te thlaler hmunah i awm a ni tih te khata thlaler hmuna Pathian sawi chheu zawng zawng chuan a ropuina kha an hmu zo lo a ni tih te kha thu khan min rawn pe zawt zawt a ka hausa ta lutuk a nih chu maw rethei em em si lei danah chuan rethei si thlarau ramah chuan ka hausa ta em em a chuanin. Ka hawng a, ih zan kha a ni, engtin nge ka tih ang, ka sum batna te kha eng ka hlau leh ta a nih chu, ka faten chaw an ei a, kan pa bulah lo kal rawh, ih chaw ei vat vat ula chuan kan inkhawm ang a, eh chhung inkhawm kan nei ang a, kan inah. Biakinn ah i va kal ang ka tia kan pa kha ka sawm a chuanin chutah chuan awm ngaihna hi ka hre tawh lo ka sahal vek a mahse ka phatsan thei bawk si lo a ka tana tawrhna kha ka ngaihtuah khan tikhan Lalpa ih Lalpa i va au leh tawp ang ka tia chuanin biakinn ah kan va kal ta kan ih eng nge a hma a. Ih ka lo inhlanna maicham hmah khanin Lalpa tih ngaihna hi ka hre lo, chuvang chuanin ih nangmah eng pawh ni se ka mual pho dawn a tunah hianin mahse mi hi ka hmu ngam dawn si lo va, chuvang chuan i mite ka hmu ngam tawh dawn si lo va, miten chu tawngtai tawngtai lei pa nei si min ti dawn si a ka ti nih chu tah chuanin Pathian ih Pathianin min tanpui a kan han hawng chu. Umm a mak lutuk kan lu chiah hi ka phone ah hianin ka fanu hianin nu miin an be duh che a ti tunge a ka ti a mi pakhat a ti a hmana ka thian ka thiante chu chu mi chuanin awi i tawngtai i tawngtai a ih i pawi i pawisa batna te khanin umm i lo tawngtai nasa a i pawisa batna te khan ih an hmu si che a ka tlawm a ni tlat a tia ih India nuaih hnih hi hmun ih. Ka lo dah ni, i tan a ti a nih chu kan Pathian hming fakin awm rawh se. I hmun khatah ramriah hian nuaihnih ka dah sak che a, rang lutukin va la la, chu chuan i ba ru la lo tawngtai leh rawh min ti nih chu. Tah chuanin ui mak ka ti em em a Lalpa, i awm a i van ni teh lem, awm zawng zawng an ral hunah awm a hi i van che chiang tak em ka tia tah chuanin ka lawm em em a. Tih chhuatah hian ka tlu tawp a, kan kum hnuai te hian ka lut thla tawp Lalpa ka ral ka tlawm lutuk ka ti a nih chu khati khawp a mi bawlhhlawh kha maw chuti khawp a min hmangaihtu hi tunah hian ka duh em em chu khatiang a sal tang hi ai eng nge ti mai ang tumah ka va mualpho ni lovin kha mi a ruk a sal tang ho hnenah min tir char char ve a nih chu maw kum hei pawisa ba te. Tikhanin keimah khan mal kal nun khan min kal tir ta. Ba neite hnenah Pathian hi a awm a ni. Ruih theih thilin in ba hi rulh tum lo ula, Pathian nen Isua nen rulh lo tum rawh u tih khan ka vak char char a. Kum kum hnih chhung vel chu ka vak ve nih chu maw. Chutiang te chuan Pathianin min hruai a. Chuanin hei thusawi pawh ka thiam lo a, pakah nuai nuai ang. Chuanin tum khat leh chu ka mamawh leh a ni. Chuan ka mamawh leh ta, ka ba kha ka la rul zo lo. Chuan nuai hnih bawk ka mamawh leh ta nih chu awm lo. Mahle pa engtin nge ka tih ang aw ka ti. Tih ngaihna hi ka hre lo a. Ih mahse mi pakhat hian ih Pathianin a pui ang che hi min ti ve tawp. A sawt lo lutuk a maw kha kha tuna mamawh tawh si a la pui em em ang che mi tih te kha chu a muang lutuk a nih chu maw tunah ka mamawh alawm vawiinah ka mamawh alawm ti mai ila a a che dawn alawm a ti zel tikhanin mahse ih nichina ka sawi tawh ang khanin umm. Awm ngaihna hi ka hre lo khaw chhungah hian ka leng lo a ih lui kawr bul pakhatah hianin ih tengtere bul lian pui hi a awm a ih Burma ah khan chhoh lai ania Lalpa hei ka chhuak ve tawp a tih ngaihna ka hre lo ka va rulhna tur te hi ka nei lo engtin nge ka tih ang he ka thil tih tur hi mal rawn sawm rawh sum thianghlim taka i hna thawh ka ih eng nge rulh ka duh si a ka ti a nih chu. Tah chuanin ka tawngtai ka tap vak vak a Burma chuanin ka hriat ngai loh khua ah maw tah chuanin umm ka bulah hian biakin a awm a nih chu chuanin umm anmahni chu hei lai ho maw an rawn ih an banna hla an rawn sa a ka amen chiah hi ih Lal Isua chakna innghatin i engkim pel a engkim pel a i phur chu rit em mahse lel hnenah tawngtai rawh tih hla kha maw i buaina pe rawh amah pe rawh i phur chu rit em mahse lel hnenah tawngtai rawh tih hla kha an rawn sa chu chu van mipui ten an rawn sa ang hian ka hria lel Isuan min chhanna ang khan ka hria nih chu chuan ka lawm lutuk ui Lalpa ka tia chuan Pathianin chu ka mamawh na zawn zawnah min rawn pe nih chu. Chuanin ka nunah chuan number four ai hian Pathian hi a chak a ni tih hi a chiang em em a, a ran zia chu maw Pathian hi a tlai lo a ni tih hi ka sawi duh a, chuan zan inah hianin umm enge ka pakah nuai keimah pawh ka ka ni pui mai a nih chu ih thlarau lamah ih chawhpawlh nun a duh loh zia te maw chawhpawlh nun hi a haw em em a Lalpa hi a leng lo a nih chu zakep ka ngah thei lutuk khan chuvang chuanin rawngbawltu te pawh ni se Pathian rawngbawltu tuna ih Pathian hmangaih te hian chawhpawlh nun nei lova ih rawng kan lo bawl a nih pawn hei kohhran upa keimah phei chuanin hna chutiang ka mihring hluia ka thawh duh lai phei chuan. Piangthar loh chu ka thawhpui duh lo maw? A chhan chu piangthar ho chuan min man tir thei dawn lo a, ka ti anih chu ka ring tawk anih chu. Mahse, khatianga thawhpui tur te kha kan lo hmu zel anih chu maw? Chuvang chuanin khati ang nun nei zawng zawng te pawh kha ih zan inah hianin Pathianin hlang takin kal turin min duh a, chuvang chuanin tun angah chuan chawhpawlh nun hi a hun tawh lo tak zet a, ih ka nuna Pathian a inpuan ang hian in nunah hian a inpuang ve thei ni tih hi ka ka rawn share duh che u a, chuvang chuanin eng tunah hianin lei danah chuan kan ropui lo ngei mai mahse kan hausak tawh zia hi maw khami ka thiante pawh tunah hian mang anna te an tawh hian Min lo tawngtai teh a hma a aw a daih rei dawn lo a ni hi chu lo tiang chi maw khatiang rawn kir leh rawh min ti ho pawn an mang an tak tak a lungngaihna an tawh tak tak a man te an rawn tawh rup rup chuan min lo tawngtai pui rawh te min ti nih chu Pathian khawngaihna avangin chutiang te chu ka zin kawng a ni a chuanin Pathianin ih tunah min lak chhuah a ni hianin nasa Takin kan harsatna min chhut kian sak a, chuanin kan mamawhna zawn zawnah chawhmeh te hi chhe tein ka lo sawi leh lawk ang a, ih chuanin sum ka zawng thei si lo a, kan pa tih se tikhanin inhlawh chawp nen khanin kan harsa em em a, chawhmeh ka duh nih chu zan khat chu. Lepa arsa hi ka ei chak em ka ti nih chu zan thum ka mu thei lo arsa chak khan maw ka mu thei lo reng reng a tuna kan inkhar khip tan tir vel kha a ni sia maw chuanin ui a mang an thlak em ka ti kan pa bulah ui sa ka ei chak em arsa ka ei chak em ka ti reng chuan kan pan ui ih kan lei tur a awm bawk si lo a tih khang chuan pawisa pawh kan nei lo a mahse Hei sa chu mi hausa deuh lo chuan an lei thei lo, a chhan chu kan kawt kai a kan bazar lai kha a nia maw? Lalpa engtin nge aw khatiang kha tia chuanin ih Eliza pawh kha Pathianin buh leh sain a chawm tho alawm ka tia khumah hian ka va phei a, ka va tlun hnawk a ka va ṭhi ri a Lalpa arsa ka duh min pe rawh ka ti chuanin a mak lutuk a naktuk zingah hianin Pathianin Ka tho hi alu ka kang a, ka chawk a, oi ka tui lo lutuk a, ka ei peih lo lutuk a, chuan kan pa hi khum atang rawn zawng tho an koh an koh chu chu i hre lo mi min ti a, ih ui ka van hre lo ve a ka ti a, kan kawtah hianin kan kawngka bulah hian bucket khata arsa arsa sa maw arsa khai hi a lo ding a nih chu, ui thangte ih sa min dawr rawh hei. VLTF ho thawh hmain ka rawn kal a ti e. Ui pawisa kan nei lo va ka ti a, ui midang payment ai ka ring zawk che milo ti leh zel nih chu. Chuan ka la ngam lo a, hna ka thawh theih lo vang khan chuan kan pan khawi ha tia kg hnih chu va la. Ui sa ka ei thar te kha ka phur lutuk a chuan ui Lalpa ka van lawm tak kan kawt kaiah hian sa i rawn dah a, i va han rinawm tak ka ti nih chu chuanin umm. Ka chhum tur hi ka inbual zo ui tlai sa kan hmeh dawn a ka tia kan chhum tur kha ka phur let a sa kan ei dawn a ka tia ka inchei vel ni chu chuanin aw hi thlarau thianghlim min rawn bia nih chu ka duh ve Isua i pe ve dawn em tih kha a rawn thleng ta aw Lalpa i duh chuan lo ei la ka ti mai mai nih chu chuanin a rawn thleng leh a Lalpa lo ei rawh ka ti nih chu a vawi hnihna chuan a rawn thleng leh a Ih chuanin ih ka duh ve, Isua hian rawn kil sela ih i ih eng nge i pe phal angem min tia phal e Lalpa nangma min pek alawm ka tia. Chuan a nih leh a tia ih hming thup ti mai ila hming thup chu mite chu ih ih anmahni hi hmeithai an ni ta maw. Va pe rawh min ti a nih chu chuan ui ka rawh ve teh reng nen le pa ei ṭheuh ka tum teh lul nen aw ka ti a chuan ui a nih chuanin an ni chu hei ti mai ang kha ka rilru lo pawlh hlawh se ui le pa an ni te chu an che changkang em em bawk lo vak lo bawk a a misa deuh hi kan pe teng ka ti a nih chu chuanin chutia kan tih chu ih. Thlarau Thianghlimin min rawn be leh ta. Isua in i dawhkanah hian rawn kil sela eng nge min i pek ang min ti a. Hemi a ril phiar te, a thin te, a awm ti te ka peng che ka ti. Chuanin chuti ang chiah chuan pe rawh min rawn ti ta nih chu. Chu chu keimah ka ni a rawn ti ta. Chumi pa nei lo te nufa za chu. Chuanin ih an rawk te kha ka lo hei min lo phawrh tir daih nih chu maw chuti ang te chuanin ka awm a chuanin kan pe chu awi. Thangte kan lawm lutuk Lalpan malsawm che rawh se tih kha mawi deuh a intih eng emaw deuh a Amen ka tih ang tih tum khan ui a theih loh reng reng ni rawh se ka ti a ka tlan haw deuh ta ih a zat ve khan kan then a nih chu chuanin kan ta tur kha ka chhum a khami kan pe zo chiah kha Isua kan pe zo chiah chu. Ka chakna zawng zawng hi ka ei hmain a bo vek, ka sarawp zawng zawng hi a bo vek Lalpa, ka chak tawh lo reng reng chuanin ih kan pa rawn hawng a chaw an ei a, ka tawngtai kha ka tap nasa khawp mai a, chuanin kan pa rawn hawng a chaw kan an ei kha ten ka en mai mai a ui an an ei tui vel kha maw mak ka tia chuan kan pawn ui i ei chauh sia ei ta che tia. Mahse keimah khan ka duh tawh lo hrim hrim a, ka rawp zawng zawng kha thawk leh khat a tih bo a awm avang khan tah chuan in chhe te chu ka ei a, chuti ang vel chuan Pathian hi kan rinna chen chen chu aiin a sa pawn a inpuang thin a ni tih te kha ka sawi duh a nih chu. Chuanin thawmhnaw chungchang tlem te ka rawn zep leh lawk anga a rei tawh viau nan i hmahniah Pu Dennis-a te i chungchangah khanin Hei ka nun hlui zawng zawng a ka thawmhnaw hi eh eh ka ha thei lo nih chu ka thei lo thi mai la mi ka pe zo vek a pek a lang zel ka pe zel a tikhan chuanin thawmhnaw nei loin ka awm ta nih chu zan khat chu hei ka hma kawr ha kha mi coat nalh deuh deuhin Lalpa an awm siah ka tia. Chuanin a naktuk zanah ka inkhawm tawh lo mai ang ka ti. Chuanin ka inkhawm tawh lo mai ang ka tia. Tikhanin umm inkhawm lo tur thut chuan kan thu nih chu ih eirawngbawl hun lai vel khan chuanin kan thu kha ka rilruah Lalisua avang hianin khawvawt tuar pawn ka va kal ang chu tih kha ka rilruah rawn awm leh a chuanin ka va kal ta ih Khaten hnuk ulh em em a, ka thu kan lam leh chiah kha TV a han live a min lo en kan thiannu hi thana kal thei lo a nia. Chumi hnenah chuan Pathian lo inpuang a, nang i thana a sawtah i khusin a i kal thei lo va, saw Thangte saw kawr sen a ha a, i kawr kha pe leh rawh min i, i kawr khan rawng va bawl rawh min ti a ti a. I Thangte kha kawr va pe rawh, kawr chung lawm va pe rawh min ti a tia. Tah chuan kawr te kha ka dawng zel nih chu maw tikhanin a chhan chu kawr mamawh ngawih ngawih khan ih kawr duhna khan ka va lam chuang lo. Thawmhnaw duhna te, hausak duhna te khan Pathian ka va be tawh lo. Mahse ih engkim mah ka engkim a nih avang khan hmangaihna leh amah chawimawi hi ka tih tur ngei ngei a nih avangin chuvang chuanin I ka ti lo thei lo a ni tih nun khanin lal chibai kan buk chiah mai chu a mak lutuk ka mamawh hi. Sa ka duh leh sa rawn kal a, bawnghnute eh chini ka duh leh hei a mak lutuk tum khat vawi pakhat chiah ka lo sawi leh ang a chuan ka duh thawk ang. Tum khat chu sawmnga chiah hi ka kawl a. Chuanin thlarau mite ti mai ang putar pahnih an lo leng ui an haw duh miah lo a chhun chhang ei hun te kha a ni tawh sia ui he mite pahnih an rawn lem an rilru tan chuan ka ti a nih chu mahse umm an haw duh miah lo ui dar liah pawh kha an la haw duh lo chuan ka rilru ah khanin thu rawn thleng ta i sawm nga neih khan chhang va lei sak la he mite hi pe rawh tih kha a awm a nih chu. Ka chini a tlem tawh si, ka bawnghnute a tlem tawh si, chhang ka lei chuan kan pa ih eng nge zia leina man tur vel kha khawiah mah ka damna tur a awm tawh si lo a chuan mahse a aw kha rawn thleng leh anih chu Pathianin min rawn be leh ta tah chuanin ka fanu bulah khanin va lei rawh chhang va lei rawh ka tia sawmnga chuan kan lei ta chuan chumi ka inleng te chu Pathian mite chu. An thu a an ei char char a an ei zo vek a chuan an haw chiah hi a mak lutuk hei ka thiannu hian ih ka bawnghnute a zo a ka chini ti kha a zo ta nih chu maw an liam chiah hi bawnghnute pek i ngai rawn tia kan inah rawn lut tawp chuanin ih sawmi hi ania. Ih ih bawnghnute pek i ngai tia bawnghnute a rawn keng a chuanin pakhat hi a rawn chho leh a awi Pathianin thangte hi sangkhat an pe rawh min ti a ti leh a chuti chuanin chu chuvang chuanin kan ih kan Lal Isua Krista hi hausak duhna te sum duhna te a biak chi ni lo amaherawh chu amah duh tak takna thinlung nena kan biak chuan kan mamawh zawng zawng hi a rawn thleng zawt zawt a ni tih hi kan chhungkua hian kan tem lutuk a. Khuset pawh awm em em loin ka fa hei ka pasal te maw kan ka fate pawh tihian Pathianin min hnehsak zel a kan tui tawp a nih chu maw. Chuvang chuanin Isua hi a tawp khar nan chiah puam tha ber a ni tih hi ih ka sawi duh a nih chu maw. Lal Isua hian lo inchiah ula a puam dawn lutuk a ni tih kha ih Pathian leh a mite hmaah ka rawn sawi ve duh a nih chu. Pathianin a thu kan tih rik te kan zat an malsawm rawh se. Amen.